Tuntrum kan movie clear how tur hi Korean movie recall ti ania a movie hi hmunom don ema wangin atira tanga atop thlenga milau thlir sak le nge turin ka soma cheu chuan ka channel hi milau subscribe sakin milau like sak ula chuan milau share sak bok don nia movie in channa a chuan hospital khoma chuan mei che pakhat chu mo in a che swal ma zonga thil thleng reng chu engma a she chuak zo to lova sha chwa tum ni om takin amel nga ya mel reng bok chunu chu sojin ania abul naya achungte om chun chu apasal ani apasal chuan sojin chu engma a shat lo awangin ani chu insang takachanga tla ani tho ashila sojini chuan apasal thu soi chu aring ve mai bok achan chu engma a sha chwa thei to lo awangani damdoi ina anin en koldam nu chuan inlam an panduna sojini pasal chuan anupui hun manchin dan tele accident ato ma thil thengte chu ashila ama chau chu achung ko nei chun ani thute asoi telbok sojini chu accident ato ma chuan Canada kalchu athil chak ber ani chin thu apasal chuan ashila chuwang chuan apasal chuan lekhapoi mo zong chu ati fel to thu shilin arang thei angbera Canada an kal theinan engkim abwai puivek to thu ashil telbok sojini chuan athu soi chu engkim apom thlap vek ani atuka chuan apasal chuan pem lekha bwai pui turin office avadora sojini chuan in alo ngak thung sojini ama chawa omlai chuan police churon langin sojini hna chuan medical report atanga an hmu dan chuan ataksa a liam le duk atam ema wangin apasal chuan asoi sa thinem ti te zofia an du thu shilpa in athalak chu an hmu a ma se sojini chuan accident to wangzok ani arin thu shilin apasal chu mi chatak ani wangin achunga chu tiang thil ati arin lo thu ashila police ne na chuan hunkal to athil thleng chu she chuak zo lo ma se tuna ri chuan nunlim tak anei to thu ashil bok ani police te chuan engema pal thil thuwa ti in an mani byak po theina tur kar chu an petel ta sham ani sojini chu na nei lawanga apasalina shila wangin hun olanga thin hle a in chunga ma nia omrengai chuan ti in riruti thovennan achhuak ve a elevator a chuan mei cheno pangkiu tak mai a hmu a ani chuan biak tlang nel tumin anuya a chei vel bok ma se chutia no pangmit taka an en chuan no pang mahuna achunga thil thleng tur chu a hmungal veka chu mei cheno pang chu car accident a athidon ani ti a hmulok bok ani mei cheno pang chu zui zelin sojini po in mei cheno pang a chan na lama anunna a chan pha hial chepa no pang chu karina su chepa wangin wachan na tuma sojini pasal chuan arun potson man lo zoka chu mei cheno pang chu wanei thak takin mi pano pang pakhatin ron chan himin a him pha hlo ani sojini chuan athil hmulok te chu apasal an shil chuan apasal chuan amit vai mai ani thule no pangpo anom lo thu ashila apasal thu soi chu oin ngai chatakin a omvele mai bok ani ma se atuka chuan mei cheno pang thau kha hmule in a zui ngala chu mei cheno pang an hmu chuan an in chu akang don ni ti le an nu berin nunna achan don ani ti chu a hmulok le a athil hmulok ang chia chu chulai apartment awa thlen chuan kang mei chhuakin nunna chan an lo om ngei ani chutiang thil thleng atun chu apasal an shil le chuan apasal chuan engma thil thleng om lo thu in alo chang le a apasalin athu soya oi du lo awang chuan a thin rim pha hle a achan chu thil thleng zong chu mit nge ya hmu wangani ma se athu soi chu a oi sakdu tat lo thung ni khat chu a chan hlui pakhat nen anin hmu a sojini ero chuan a chian nu chu a she chuak zo hau lo thung
ma se chu nu chuan na an tho dun thin thu te ashila sojini ne na chuan accident a to ma chuan RT charani thin thu te ashil bok a chanu chuan a na chu sojini chuan nuamati thin thu te ashil tel bok ani sojini chu in lama ho nu chuan a pasal ne na chuan thuzo chiangin engwanga do soingi ani ti te azota a pasal chuan ani na diktak azep chan chu ama tan vek ani thu ashil a chan chu sojini chuan lemzia angai na te ma wangin angai natle atuina ber chu ati thei to lo a hlau awangin ariru in pe huna shil thau atum thu asoi ani ma se chuta tang chuan sojini chuan a pasal chuan alaka engthil dangi aleze pangti ngai to pa in aringam to lo ani a pasal arin to lo e mawang chuan amani na diktak chu ama nge in zon chwa atum ta a tleirol pakhat a hmua chunu ne na anin melai tak chuan chu tleirol chu putar pakhatin asoi sa thina ni ti a hmua tleirol ne na chuan atana thilpoi a thlen thei thu shilin a inlu na tur kongkha a chuan adang beta ma se chu tleirol chuan ngai thadu lovin alut lui ta thowa a mel shat lo ami tonte an chunga thil thleng tur ni om tak a mulok chin chu ama pon a she thiam lo hle a chu takara a pasal an shilve po in a pasal chuan alo oi sak ngai ho lo thung chu tleirol chan thei tu tur chu ama chaw omani ti a in sha a an chen na in lam chu apan ngal chanpui tura an apartment a thlen nu chuan pona tang chuan anin soi sakna thom te chu a she thei veka chu tleirol soi satu putar chu thani in pona an nuk sona sojini chu man mo takatlan chia in abiru ngal chutia putar thattu mel an mu chuan a thong hle mai tol thattu chu tudang ni lovin a pasal ngei mei chu aloni a pasal chuan putar taksa chu beka da in da bo turin a nuk chuak ngala sojini chuan a pasal om dan chu a hlau mai ba ka a chi to hle a chen adu ngal rum bok a thopui nu thin ne na tanga a pasal mi zia le om dan zong a shat nu phei chuan a hlau zwal hle a chan chu a pasal chuan alo soi sa thin nge yani a thu shat zong tenen atan chuan police a kal mai chu tha ati ani police station a thlen nu rei vak lova chuan a pasal chu aron thleng ve ngala sojini kalna apyang a shat thei nan a phone a chuan tracker lo da ru reng hi alo ni a chuan lama chutianga tracker da chan chu a ven him du wang ani tho a shil sojini chuan a pasal laka ombo adu to ema wang chuan a pasal ni na dik tak chu a soi chuaka a pasal chuan an mani building ami putar pakhat a tha thu shilin chumi apartment a chuan an fin fia nge theinan police ho chu a shwai bok ma se chulai hmuna chuan tol thana hnu ma engma an mulo tlat thung ani police de chuan ti thei nei lovin a pasal thu soi jok chu oin engma thudang zot bai to lo chuan an chwa san ngal bok ani sojini le a pasal an ho hnu chuan a pasal chuan ariru halu tuk ti zia omnan dam doi pe in sojini po chu amuzal ve ngal mai bok ma se a pasal ni na dik tak she chuak tur chuan beidon mai atum ho lo thung ina chuan ma ni chawa om chin ani wangin ni kha chu in chu chwa san atum ta a chutia akal chwa na lama chuan mi papa khat aba chin tu ten kut an lo thlak chu awa hmu a chupa chuan sojini a hmu chuan a mel shat ani ti sha in a endeu renga chupa chuan sojini chu chanpui adu thu shilin a ina chuan a shwai ngala sojinin chupa en reng lai chuan tunge ani ti po zo chuang lovin ama chanpui tu tur chu tha ani don ani ti chu amhulok le tatlat mai ma se chupa iro chuan sojini thil shil chu angai sak lem lo thung zana lo ni chuan chupa chu zui zelin in thana tur hmun a thlen ve le chuan police a kol ngal boka police an lo thlen hun a nga lai chuan
ama tran pui tu tur mi pa pakhat chu a pasal chuan a that lai a mule tatlat mai a hlau em awang chuan a thom a lo ring deuh ani nge yang a pasal chuan sojini chu hmu in a thin rim hle a chutia anin ti buai lai chuan police chu ron thlengin a pasal chu an man bet ngala sojini chuan a pasalin mi a that lai ngei a hmu thu police ne na chuan shilma se fin fiana turin arwang chu an muzo hau lo mai chumi chu a pasal chuan rim changa la in anupui chu rilru boy ani thu ashila ma se police te chuan sojini thu soi chu atak ani nge an rin zo ka wangin chulai mun chu andap chuak veka cement bang pakhat chu chuchia in chuta chuan sojini soi ang nge in a pasal chuan ami tha to cement in alo plaster nan veka ma se maktak mai in arwang chu alo uin tun nai me thil thlengani loti asia thei ani police chuan a pasal chu thuzo fia turin an langal bok ani an chui chian zel na chuan an mi man chu sojini pasal tak tak ni lovin a u nau pa atana a chung ten fa anga an lak alo ni a pasal tak tak zok chu ami tha zok kha ani sojini chuan engwanga chu tianga thil tinge ani ti chu a she chak hle a chu baka a thiam lo na ain pom thlap te chu a chan a she chak zwal hle ani a hmalama mei cheno pang a hmu bok kha a hmule a sojini chuan a hma a an mania ena alo hmu lok thin kha an ma hun tur ni lovin an nun hlui zok ani thu a she chhuaka mi pale mei cheno pang a hmu chin te chu ama le u nau pa fa atan an lak ani ti a she chhuak bok sojini chu anu in ambora san ma hle a apa hawin an khosa chhauta a high school an kallai chuan sojini chu apa in pong swal tumin na satakin alo soisa a unau pa chuan sojini chu chanin apa chu a that bok ani chu thil thleng chu khatlei rol a hmu khan a she chhuaka ama chunga lo thleng vek to kha ni ti a hun lai khan a she chhuak khau lo thung a hun man tur alo hmu lok le pakhat chu a pasal thi hun kha ani sojini chu a pasal nen chuan in hyal boin a pasal chuan sojini chu kuthlakin tha atuma a chan chu sojini poisa zong zong chu nei vek tumin chumi chuan aba zong zong rul atum wang ani hetiang anga ati chan chu sojinin then atum ba ka a unau pa nen Canada a pem an tumani ti a shat wang ani sojini chuan mani in chan himnan a pasal chu a that ta zoka chutia an boy lai chuan sojini unau pa chu lo thlengin sojini hne na chuan engkim alo chin fel vek tur thu ashil sojini chuan a unau pa tan boina a thlen reng awang chuan in thiam lovin building chunga tang chuan a zuang thla a ma se van nei thak takin a unau pa chuan chan manin damdo ina a shwai zui ngal ani chuta tang chia chuan sojini chuan a shat na a hlauta ani chumi awang chuan a unau pa chu a pasal anga omin sojinin a hun kal to a hun she om tak tak aton te chu a thengil theinan Canada lama kalpuya nun bultran thattir adu wang ani chutiang zong zong sojinin a shat chwa nu chuan a unau pa chu chan him adu ta hle a ma se van doi thak tak mai in ina ama chowa om lai chuan a pasal hlui chu nungdam nge in a ma taka aron in lan ta thut mai sojini chu a hlau thongin a meng phok na sa hle a pasal sojinin a that emo ati kha van doi thak takin alodam chhuaka chuan police hovin ruang an hmu kha a pasal tak tak tha alo ni ngei bok a tha chan po a poisa a bat wang ani sojini chu hun rem chang la in atlan chenghala a pasal chuan sojini chu umzuin tha nge ya tuma sojini chuan arukin police a call ngal police ne na anin biak na chu a unau pa chuan alo she ve boka man mo takin sojini omna lam chu apan ngal sojini chu a pasal chuan kuthlakin in chu hala tuma
kang mai chu ti chuakin soji ni chu thi turin akal san ngal bok ani a unau pa aron thlen hnu chuan soji ni pasal chu stepa chuan anin toka a unau pa aron thlen hnu chuan soji ni pasal nen chuan stepa anin toka anin swal boina lama soji ni pasal chuan a unau pa chu chemte a vitin tlan chiat atum ngala ma se police te chuan ron nang manin a pasal zok chu an man ngal bok ani soji ni unau pa chuan soji ni khoshelova lo mu chu mu in a boy pui ngala kang mai chuak chu anasat ema wangin an pani chuan an tlan chuak man talova a topa chuan a unau pa zok chuan soji ni channan anun na hlanin soji ni zok chu dam chuak zoka atran pha ta ani damdo ina an enkol nu a ron har chwa le chuan ama wanga o unau pa in athi pha chu aril ru ana hle a unau pa chu tel thei to lo ma se adu thu sam ti hlotlin nan le anun hlui shom tak thei ngil tumin Canada a chuan akalta a soji ni chuan nunbul atran thale ta ani